Hotute railway lam han hotute an lo kal a ni hi. Awle thlirtu duh tak te chibai leh vek u hei tun tuma kan thlir ho tur leh kan sawi ho tur kan thupui tur chu Mizoramah rel a rawn lut tak tak dawn tawh a. Rel rawn lut hi Mizo mipuite hian kan thatpui dawn nge kan chhiatpui dawn tih ni sela, chu chu kan thupui tur ni sela chuan kan thatpui dan tur te leh kan chhiatpui dan tur te kan thiam ang angin a ka rawn sawi ang a, ka thiam ang angin khangah te pawh khan comment lamah te kan sawi ang a, kan ngaihdan sawi tlang ta ila. Inhnial bung bung ni lem lovin khawi kha nge tha ang tih te a comment na atang te pawh khan mipui ngaihdan te pawh a khawi comment nge tam zawk tih te pawh a hriat ve thei a ni. Chuanin a hmasa zawk atan chuan a rel rawn lut tur hi kan chhiatpui a dawn niin a lang tih hi kan sawi hmasa ang a, a hnuhnung zawkah kan thatpui dan tur te kan sawi chhunzawm leh dawn nia. Awle hei kan hriat theuh angin. May ni hnih sanghnih 25 zirtawm ni chhun dar 11 vel khan helai Mizoram Sihhmui Sairang Sihhmui rel station terminal bawr vel thleng hian rel kawng rawn clear tu a rawn kal a chuanin tlai dar nga leh chanve atanga tlai dar ruk inkarah rel tak tak kan ti mai a rel lian ber dawt rel hi chi hrang hrang a awm a a lian deuh te a te deuh te a tin hemi compartment hnuk hnem deuh te a khatiang khan a awm a ni rel lian ber dawt an ti mai a chu chu tlai dar ruk bawr velah khan. Sairang Vengsang rel kawng kawng chimna kha a rawn thleng a, aaa vai ho te pawh kha an lawm hle a ni. An pu te an rawn kal a, aaa an thlamuanpui zia an pu te an thlamuanpui zia te an hmel a lang khawp mai a, an ri laih laih mai a, an hlim hle a ni. Chuanin vai hi kan han sawi kan han sawi zel ang a, tun atanga kum 15 vel a ral chuan ah khawlaiah hian vai hmel tak tak Mizo tawng thiam zet zet kha an kat nuai nuai tawh mai dawn a ni. Tin, kan hmeichhia te pawn vai fa te an lo pai fer fur hman tawh ang kha ti khan a vai tan tak tak pawl kha kan lo awm tan tawh ang a. Chuanin engkim mai kha sumdawnna lamah pawh dawrkai wholesale kan tih angah te pawh wholesale lem loh ah te pawh entir nan a kuhva zarda siam thlengin vai sumdawn thiam zia kan hria a ni. Vai khan min lan hneh viau mai thei a kan sumdawnna eng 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 emaw te pawh kha tin hnathawhna lam inhlawhna lam te pawh han sawi chho zel ila vai duh zawk kan tam hle a ni. Mizo chu an meizial zuk chhung a rei tih ang reng te. Ah an kuhva zuk leh hmuam tih a tam tih ang reng te a tam em em mai a, vai duh zawk tlat kan tam a, vai chu hnathawk te ah an pu te awm loh lai pawn an thawk mawlh mawlh tiin vai thlang zawk kan tam a ni. Chuvang chuanin vai rawn lut hi an tha lo nghal phawt mai a, tin sualna chi hrang hrang a ruk ruk tual thah pawng sual engkim mai kha a hluar belh a rinawm a. Khung rel station tur bawr velah te pawh khuan zu standing na hmunpui damdawi vawrhna hmunpui a ni thei mai ngem tih te tin a tawp em em mai thei bawk a sarang a tawih thei lo bottle ah ek uih leh khatiang zun hing te pawn ah khulai hmun vel khu a la nam rum rum mai thei a a tin vai hi kan sawi ang khan vai fel tak tak awm mah sela a sual tak tak hi an tam a ni cheng sanghnih khat leka mi nunna lak sak hreh lo pawl hi a tam tak an awm a khung Delhi Kolkata ram ah te mipui an tam avangin mi hausa tam mah sela mi rethei an tam em em avang khuan a sum mi thil neih rawk a an nunna lak sak mai pawl te an tam a ni chuvang chuan vai rawn lut tur hi kan hu phur leh phawt a tin eng nge ni khung laiah youtube ah te pawh kan han hmu a vai ho sual zia chu hei kuta rangkachak zungbun te ngun te an it avang khan mi kut te pawh an chhawk duh an tia lawm rel a rawn tlan lai te pawh kha ban han dah chhuah te khan. Tin hei kan han en kan han en thin a an han veh an han veh a te rel kawngkhar ah tukverh bul vel a thu kha an han bia an han bia a tawpah chuan an phone emaw ah an thi emaw an pawt an pawh chah sak a an tlan chhe vang vang thin a ni khang te pawh kan hmu fo a vai sual zia vai an tam chuan kha kha kan huphurh chhanna a ni leh a ni tin. Ah engkim mai vai khan min lan dawn deuh tho a ni, sumdawnna, inhlawhna engkim mai kha vai hi an tuar chhel bawk si a khatiang khan mi in luah ang chi ah pawh khan khan an sawi leh anga thenkhat phei chuan in luah tan kan duh a ni, tui leh current ah te an hau tak lo kan tia tikhan ah in an awm tlem a kan duh a ni, mizo tam tak. Chhungkaw ber tak tak eizawnna tha mang loh ai chuan vai in luah tir zawk duh te kan tam a ni. A chuvang chuan vai rawn lut tur hi kan huphurh a kan duh lo a ni. Tam tak chuan an thiamawm lutuk a ni. Eng pawh ni sela a that lohna zawn han thlir khan tam tak a awm a, a thatna lam pang tam tak a awm leh bawk a ni. Tunah chuan a thatna lam pang awm ang kha kan ngaihdan kan rin dan te kan han sawi ve leh thung anga. Rel a rawn luh chuanin khulai Sairang Sihhmui bawr velah khuan hotel a changkang tak tak restaurant changkang lem lo te ah changkang deuh atanga changkang lem lo te a awm fer fur nghal dawn a, tam tak tan chuan sumdawnna hmunpui a rawn ni nghal dawn a ni. Tin, hawker hemi kuhva dawr eng emaw neuh neuh hmawm sawm ringawt hawker pawn chhungkua chawm theih tih kan hria a ni. A khang tam tak te pawh khan an han chhawr leh nghal phawt ang a, chuanin khulai bawr velah khuan taxi stand lian tawk tak a din an ngai leh phawt ang a, rickshaw stand te pawh a din a ngai ang a, chungte tan pawh chuan hma thar inhlawhna thar ti mai ang eizawnna huang zauh kha a rawn intan leh ang a, kan chhawrna tur tam tak kha a rawn awm leh bawk a ni. Tin hemi in sa tur tan te pawh hardware bungrua luh kawl lian pui pui te pawh khumi kau a ti ret ang deuh thawiin a rawn phur thleng vu vu tawh mai dawn a, a sumdawng khatiang dawr chawhmeh zuar ang chi tan pawh parbawr, alu, tomato engkim mai kha a khulai silchar ret ang deuh thaw khan a rawn thleng tawh dawn a ni. Tin, hemi vai sumo Guwahati tlan te, hemi night bus kan tih network te pawh kalsanin rel ah tlawm tak takin passenger phur chi a rawn tlan vaih chuan chungte pawh chu kan pan hum hum tawh maiin a rinawm a, a tam zawk chuan pawisa tlawm zawk kha kan um a rinawm bawk a. A tam tak mai a thatna zawng han sawi tur chuan tam tak sawi tur a awm ve tho mai a, kha vang khan changkanna a ni a, khawvel ram changkang tak tak han thlir ila motor lian tak tak truck sei tak tak a tam a ni, ram changkang ah hian tin rel te pawh a tam a ni, tuna kan awm dan ringawt hi chuan motor te. Ah hemi truck trip ringawt mai phei chu a to a ni khumi Guwahati bawr vela bungrua zu lak tir ila a to zia dawr kai bungrua la thin thil ah khatiang chuan in hre chiang em em tur a ngai ila rel a rawn luh vaih chuan wagon khatah hian engzah nge a rawn phurh theih ah truck trip eng emaw zat kha wagon khatah khan a leng deuh thuak thei a kha vang khan a thatna mual mual kha tam tak a awm a ni engpawh ni sela a khalaiah khan. Mimal tin kha kan pawimawh a ni. Rel a rawn luh chuan ka lo hawsak pui dawn nge ka lo ri theih pui dawn tih kha kan thinlung theuhah thawk sela rilru lo nei ila thenkhat khulai hmun leh ram lo nei sa rail station bawr vela ram lo nei sa phei chu an van neih tur zia te tunah hian kan hre. Nghal ruak ruak tur a ngai ila khulai hmunah khuan ram a let in an to nghal ringawt ang a, a khulaia chaw dawr a chaw tlawm dawr siam theih phei chu a hlawk tur zia te kan hre nghal awm e. Chuvangin ah thil reng reng hi a negative leh ah positive kan ti mai ang chu side A leh B hi kan ti zawk dawn nge khatiang kha a awm a ni. A thatna tam tak a awm laiin a chhiatna tam tak a awm a. Thenkhat phei chuan comment ah khan ah vai kawngkhar kan hawng e te an rawn ti a, ah then te phei chuanin ah in luah tir lo ila dawr luah tir lo ila ram lei tir lo bawk ila an ti a. Khang ta kha kan ti thei angem, Mizo te hian kan ti thei angem tih te mahni theuhah ngaihtuah tlang ta ila kan thei lo nasa in a rinawm a ni. Tunah pawh hei ah kan han sawi thui deuh anga tun ka tawng lo haw lo sela kuhva vel chungchangah te pawh hian ah eng nge ni an lo mut thluk chhungin eng emaw zat mai a rawn lut hman ni ten kan han hria a tin ah chu chutiang deuh bawk chuan khulai. Rail station bawr velah pawh khuanin kan police te leh khatiang checker ti mai ang duty tam tak awm mah sela an zun rawn thiar chhungin lo lut hman alawm le tih tur ang te khan vai tam tak khan rawn lut thei mai ang em tih te pawh kha ngaihtuahna awm bawk a ni. Tunah hian ah keima mimal ngaihdanah hi chuan ah a in zat tawk velin ka hria a thatna tur leh a that lohna tur hi tam tak a awmin ka hria a. A thatna tur chu a khalai lo hmang tangkai thiam, sumdawnna lam leh khalaia lo hmang thiam khan an chhawr dawn hle niin a lang a, engkim mai bungrua te pawh chi seh thlengin a tlawm zawkin kan lei thei dawn ni te pawn a lang chho a, tunah hi chuan truck a lian vak lohna zu phur a tikhan a to lo thei lo ni engkim mai kha a buhfai a chi seh engkim mai kha dawr bungrua te. Rel a rawn luh chuan kan sawi ang khan a tlawm zia kan hria a ni. Rel fare tlawm zia phei chu hmun thenkhat phei chuan zahthlak fiamthu ten an sawi a, cheng 25 in a thui zia te an sawi thin a ni. Chuvang chuan a thatna tur tam tak a awm laiin a that lohna tur tam tak a awm bawk a. Keimahni Mizo te hi kan tanrual thiam a ngai khawp ang. Vai an rawn luh chuan ah Mosolman phei chuan rapthlak zia kan hria a ni. Tunah mah Mosolman hi Mizoram an tam tawh si a, min chim ral ti tih mai ngem tih hi kei pawh ka ngaihdan a ni a. Mizo mipuite tut aiin nasa zawk hianin in leh lo nei te pawn kan Mizo mipuite duhsak thiam ila, tin inhlawhna nei te pawn kan Mizo mipuite duhsak thiam zawk ila. A chutiang bawkin keimahni Mizo te pawn kan inluahna te kan hnathawhna te ah mit nei veng ngai reng reng a khawsa lo khan a neitu angin khawsa bawk ila khatiang khan kan Zoram ah kan Zotlang ram nuam chu ah kan vulh thianghlim reng thei turah ka ngai a chutiang a nih lova a vai that zawkna a tam tlat chuan engkimah dawr ah te. Sumdawnna dawr kai khatiang leh a dawr an nawm zawk chhung chuan vai te pawh kha kan hre vek a ni. Vai kan dawr leh nge nge thin. Kuhva bag kan zu lei dawn a, a vai chuan chuti zat chuan la rawh an han ti a, Mizo chu an tan tlat chuan vai bawk kha kan dawr leh nge nge thin. Chuvangin hnathawkah pawh Mizo te chu kan sawi ang bawk khan meizial an zuk hluah hluah chhung pawh a rei a ni. Kuhva an han ti tikhan A khami chhung an han chawl an han ti ti a, a khami lai vel a vai chu a zawi te te mah ni se la, chak lo mah se an thaw reng si chuan kan duh leh zawk bawk si a ni. Khangah khan keimahni theuh insiam tha ila tichuan eng pawh ni se la sawi ho ila kan video ah te inhnial luih luih lo ila kan ngaihdan te kan han sawi phawng phawng a ni a, a khangah pawh khan mi pawi pawh kan sawi thei a, min lo ngaidam ula. Comment na te a that na lam tur te leh a that loh na lam tur te ehh sawi tlang dial dial ila tin khami nia ehh vai rawn lut ti mai ang rel rawn luh laia vai tam zia te kha kan han ti lang leh anga khalai video hmuhnawm deuh te kan ti lang anga tunah hian kan hriatsual loh chuan July thla nawi velah hian khulai mi khu an open tawh dawn a. A rel tak tak hi a rawn service tan tawh dawn a, tunah erawh khu chuan rail station ah khuan in pahnih a vai hnathawk ho an lal deuh te awmna bak chu tih loh chu a ding a lawm meuh lo a, rel pawh hi rawn lut sela hul hliap pawh a lawm lo a ni, station bawr velah khuan ahh July thla nawi velah chuan an peih tur a ngai la khatiang ahh hul hliap han chawlh hul na tur te eng pawh ni sela video kan han dah ang a khami nia vai ahh. Kal mup mup lai vel kha rel rawn lut lai vel kha chuan comment na va rel rawn lut hi a that leh that loh kha kan ngaihdan kha sawi clear clear ang Mizo rilru ah eng angin nge rel rawn lut tur hi kan lo hmuh kan lo ngaih tih kha comment na atang khan kan study thei dawn a ni kan huphur nge kan huphur lo tih te kha kan lo chhui thei dawn a ni awle duh tawk phawt ang video en ang aw. Coconut sawh ke tur te a awm a hei helai hi. Hmanrua hei rel hi a rawn thleng hrep a rel pangai rel sei tak tak chi rel puitling kha a rawn kal dawn a helaiah hian ribbon ribbon cheh chah tur te a awm a rel a rawn thleng dawn ta e chu le. Hei fast fast train light goods please a ti nge e hotu te railway lam han hotu te an lo kal a ni hi hei chu a kha an let Kha chim rup ang tih lawm helai kan awm lai hian a sang ropui mai si a aw thil tu duh tak te chibai leh vek u vawiin hi May ni khat sanghnih 25 ni nga ni a ni hei tuna kan awmna hi Sairang railway hemi Sairang Vengsang Rel kawng kawng chinna bul a ni a tunah hian tlai dar nga leh a chan ve a ni hei rel hi a rawn thleng hrep a rel pangai rel sei tak tak chi rel puitling kha a rawn kal dawn a helaiah hian ribbon ribbon cheh chah tur te a awm a chuan hei hnathawk te a engineer te an tawlh dul dul mai a a thla kan han la dawn a ni. Saw saw lampang kham rang lampang Tamil lam atang sawn a rawn kal dawn a rawn thleng tlek tawh a ni aw hei coconut sawh ke tur te a awm a hei helai hi an hmanrua hei heng hi rel kawng engineer te ho an tawp dul dul mai a ni. Chanchin thar velah te khan lo share kual ve ula khawp mai. Rawn ri tuar tuar mai le. Hei fast fast train light goods please. Mai a hmuhnawm thar khawp mai hei. Tunah hian uap pawn engzah nge a niang a rawn hmuh hi ka hre lo a kan lo chhiar chiah lo a hei a sei ngat ngat ve khawp mai. Aw hetah a tawp ber a tawp ber. Aw he rel ah hian kan bei phei mai dawn le. Aw he saw lei ah khat phei mup mup mai saw. Aw hei vai ho a zi duai nuai mai helai hi. Aw sawtah sawn lei lamah kal phei a kan zui phei dawn a ni mahse chu rel saw kal tluan phawt sela chhan chu a vawi khat rawn kal nan rel lian hi ah sawi thei lo va eng emaw pal pawh awm sela zawh chhuak phawt sela kan phei dawn nia umm eh phei ru ru mai saw. A che lo thei dawn lo ania chhan chu ke kal kan nia kan kal phei dawn a kal phei dul mai a hnungah vai ho hnungah. A che lo thei lo nia lo dawh hram hram ila sawmi rail station lampang a kal kha. Kan thlir dawn ni. Khua a thim hnai tep tawh mai hei. Vai ho pawn thlan la sup sup mai. Aw e saw tam khawp mai zi tuau tuau mai. Aw he rel kawng kan zawh hlauh deuh ah khan an kal hut hut dawn a ni hi khan la luai luai mai saw a ding a man le rel saw. Saw lah sawn. Aw a sang lai ber ah a ding vu mai ni hmel e. A ti nge he. Hotute railway lam han hotute an lo kal a ni hi. Heta pawh hi. Rail station velah chuan hei vai va tam tawh ve a buai thlak ve vai rawn thleng chiah kha hei heng hian an han tifai pheng a station thleng a kal dawn ni hmel e thawk tur tur hlawm mai hei.